Irau thatal then som na ziak tu zawan nam te siam te pa chuan hnang hlai dal pa hian anupui chu an thlek zawa mam te po chu alowa ho har ve mole karinang ngein be se ai re cham ta a khor thakin in chung po re rui mai kan riat chu idam that to thu kan han thil khan atingai ngam deuh te po niange an ti sup chuan nia keipo ka ngai to khop mai mam te hi chu kan hu phau renga hian pasal nei se ka du ni fak omanen hian an in chu kha rei ve ta viu maya ani la hi mi zedik le nun tluang pa ngai nia mak pa tan po fak om hi chuan od deuh furin karing azir na hi puitin nge yarin omboka ate lai tanga le ka thiam thei kha nia apa hi chun tur lo thakher bok nen fak om hi chu ye om lo takani tin an pan hi chuan an ti zui mala an kom thlang pa aizol zin ho churon lang hlolin fak omanu chuan oho engting elo ho patluang te aizol mai lo om char tura ka ngaya kan va beng hong lo thin tak em ke ni chung hi chu lo ti luamin putluang te chuan ni zan khan ka lo ho a zan reilam deuh khan kan lo thleng alom le vai si pai ho in min ti ding na salutuka kan bung ruala chun lip se vak maya kan tu mangin karon thleng ma theilo ani ani nom du khop mai tinan nui haka siam te pa chuan kan beng la hi ngong em maya enge aizo lambo ruak te vai si pai le mizo si pai chu anin kap na saviu to tinam ni mania mikol pakhat local kha chuan mun tinan in kap to mizo si pai ten vai si pai kem pon chu sak nual to hetiang zel ani chuan kan independent watang te kha ti vei luama tak em ni an ti chuan putluang te chu an ngoi wanga keizong bei sei hi kan ei sang lo khop mai si pai kan in nei that hleina samai sia chuba ka kan in tam hlei dewani nia khoilai mun hla le fal dewomi kem te chu an lo hup ve bok tak na in vai si pai hi asang tel te meu main ron lu bele anti box sia ke ni lam la ui hum or kan ni box si chuba ka silai ponin dai lo hle ni nan soya kan thi sen hi chuan ngam viu ma se olsam taka kan hne lak ngot chu karing lawani a han ti ban chara khoi nge thingpui hang tui deuin kan lumang cheu tin siam te nu chu tho hluaya putluang te chuan kan kholama te hian vai si pai hi aron thleng mayang ti te nia ka hlau ni an kalna pia nga anun ron thu le kum tamlam le nu nau te la kan che dan po dang chuang lo an ti le zela chim lama chong te si pai kem mizo si pai bei thu dan tuma ma se takam ho in vai si pai chen lo hril hrian hmana wangin an tlan chelea ma se lunglei vai si pai kem bein an la chumi rual chuan lunglei sarkar office bei ngalin treasury in bei thut maya chu po hloting takin an tuman hlen chuaka poisa po engemozat an la chuaka ni chu wang chu ni mo vai si pai ho po an thin rimin an cherong viau mai an tia enge kan boruak ton zel ture ro chu soithiam le rin thiam harani an ti le char chuan siam te nu chuan thingpui ron pein oi o kan hun ton hi hria thiam har e mai a kan ni niai nuai to main ka hria aron ti ve ngota thingpuin pa chuan vai si pai chet na nian hriat ang te chun soi vein anan ngoi deuh dat nu chuan khongai siam te hi oma avan re em ve thinga phuram ni an ti hlol chuan siam te pa chuan phur love kumin chu ka pa hi dama thawak lova mam te ngai hian ron cha zur zut reng maya han jin chho hi hei be se aina cham rei ta ni hi an lo duat don box sia nu mati phian na ni hi mo kan ngai to thu nu nen hian kan lo soi me ka tia lo chan chuan siam te om lo hi chu ron loi lu po hian re rui zel mai lo ti hlukin nak tu chu khum beu tur sairi lak pain thang kan zu kam mai don em ni khung lai ram vel khu varhit le varung hian an bom ne kania varhit chek thiang kak mai an ho po chak omalom le an ti chuan siam te pa po lo phur ngang mai
i pe chuan zu ka lela thang kam tak nial po hian ka chuak kha tak hop mai nupui ten kal lo mai ro i hun ola chuan in lamin uam vela kan ngai chelom anan ti na phi chuan kal lui hi har thin ania tinan nui haka siam te nu mai zial tur la ron chuak chuan a pasal thu soi chu aron hrepa ka oi o iwan zak lo tak yam lo hian phun tur anom lowa nuam kan ti thin te reng nen tia nui ar chungin a pasal hnunga chuan an chu taya eng tur nge mo a thu si mai nang lai chu i hlai uluk phian mai le ngala putuang te chuan han tin a nang lai sa chu long mer khom mola ai o ta kan ti deuh mai kan vau lui te khu chak ai tha phiana a chi an hun se kan chung kon hi kham khop chu karon khai ho zin karing mam te nu ei tur bik abo puilian deuh ka khallu don alom tinan nui vara siam te nu choron nui chuak hokin oi man kuma po ot som chuanga chi ve chung tlai or chu manani kha midangin ot thum ot li le kan chi ve la in an hon treu zela keini pa ve hi zong rote te ang dewania hetia soilai hi aman hnem lai berani tina nui ta tlora putluang te chuan khoi nge ka zu ho thla nge kan rem ru ti hian khongai len inai om man reng lo mai mi pa te pon leng chuak theu chin tong nei thin te a lo ti le var don sia siam te nu ang deuh hian ka ngai chelom hi ti du thak lo le nga la mei che ho hi chu a chang chuan hem thlor hi ka chak thin ania ti pa chuan an nui kara nak tuk chu loin Eiffel ma ula karon som don chenia tin hozai relta siam te nu lai ne deuh chuan an au zuin in ngai om lo thian dun malom le tia nui ar chungin anin mang tha ta maramile siam te thing phur tur chu siam te ni chuan zui vein an pathum chuan ti bor chungin aram lam pan chuan an kala purin kima thing phur tur chu phain maram khoi mi ngen phur don siam te kan khuwa hian pasal nei la om tlang velo lo mai te yom lo chuan maram hi atua lim lo riau thina yom chuan nuam po ti ni hi pasal tur thadeu kan zong don nia lo ti borin siam te ni chu an nui haka ani pani pasal tur hi zon mu har om maya ti hian eng ma ngai tu lo hian ring deuh hian nui selanin me tok chau mai lo ti barin marami chuan amit main siam te chu an melkal rala purin kimati ti bor chu an ngai thei vak lo ni turani ka cham rei to ri tu khi minning hle toinania karin ni holam hnai ka lo tum to sin siam te nan ti zau chuan marami chuan nui arin chelbet tu tur chu murenga ma se ain chel tir du lo niang an kholoma potun lian to dewaniange keini chel din rual lo hian atang tun to mai ni hi alo ti ve chuan hlim takin an nui tlanga an thing phurna tur chu thlengin marami chuan purin kim khi kan chak zo lai ken kan thing lak na chunia nang ikal na tur hla em miron nang le man mayang kan ek chop dona an ti chuan purin kim a chuan ngoi vungin lalutuk lo ve ka zukal watanga karon puidon cheunia tina kalta lua an pen chopa chuan siam te ni chuan maram kha purin ki makhan anu pui thak na ne yei hau lo che angani kha amel dan che kha dikrio ani an ti zau chuan siam te chu nui za hle maya kange nia mandeu tang khan min hel ngat to nu pui nei lai ni si hi aler le tu ka anu pui hi ka hril chak thin te mai nia marami chuan alo tia siam te ni chu nui arin atlang walai ta to mei chi lom shot lu ka soi hat khopin nula zong ngai zonge amu nu na piang amhangai thei anti thina lom anti chuan siam te ta thian dun chu lai mol khok rum khop chuan an nui ta an thing turan zo chuan han thu than dai devin siam te ni chuan mamte kum top lamani to boka silong lama tanga lo ho turan om nen i ho chak viu tong tian nui var chuan siam te ta thian dun chuin mel aralin marami chuan
hồ lawang heta ma du deuh tun oma nei lo ro se a ho le chuan kan tar huna ba kanin hmule to lawang lo ti chu siam te chuan I trong theilu tu ka velang che tin an hnunga chuan an chum data siam te ni chuan maram han soitlang lo te ka wan hre chak em a lo ti chuan marami te pahnih chuin mel ralin siam te chuan ati mai ni kha kani chu tiang ang ma om lo ati lai chuan marami chuan tho son pa hian utluang a hian a du lu tu ka kabula po soi zialom siam te du ziale lo soi pui tura min ti hi ka benga hian mi khual lo takani tin atlan chengha la ka vel don chiang lu tuk che aram mong hlai tianui bok chung chuan anin chum fiam tai taya siam te ni chuan oho alo ni chua ka ring hlel deuh renga tluang a hian a mel dan vel le an biak vel dan atang hian thian satlia biak lo deuh tong kam hi anei ka hrezau thina mamte tluang te chu felalom chu ba ka mi hlun le om thei chung kuan nia nei dai ro iti sual mi lawang ti chuan hetai om ve tonga kapa polo ngatang chu an ti chuan siam te chu lo oi chiam ringota an pathum chuan an nui hokin chu ti lai chuan purin kima poron lang ve le a oho in lo exo vek to ni mo karon pui man cheu karin te reng nen karin ainin tha thale mai a ti bor pa chuan marami bula chuan an thua siam te I ha em voin chu tluang in som lo ni mo ani zong tlangwal mel tha ti taka awan nei te a han ti dua siam te chu mengko mai marami choron trong vatin ke niang mai chu thingpo min phurpui thapei meu lawani kan som lo cham chu ni ber hi a lo ti chuan purin ki ma chu nui kukin kavan oi lo tak em khulai de wa kon than vong ding ro ka kita naktu wa kan phur ho don nia ati su maya an thing pur tur thon mol pa chuan siam te ni chuan nia thing che kan nga ya naktu lam chu ka man lo nen in lo zu pur ho don nia tia anin ti fel nu chuan kong pui lam panin an chuk ta purin ki ma chuan marami chu chomin an nunga chuan engema soi chuan anui hak renga fur khuwa thiang tan to boka khuwa nuamin hoivel po ha dam rui mai purin ki ma chuan naktuk chu siam te ta kota kanin nga khom don nia ka thing ki khu thangang maya kar khat don thiaraniang chu an ti char chuan ole maraminen thingzon kan tum lai takania avan lo mom ve ti top mayang siam te chuan lo ti in marami chuan on thian khara siam te ro chu ti zom molin lom thu chu soya kong chawan chuan hu chuan an thu than da in kong chaga tanga zo tui thiang ka mairon luang thlakar kar chu mau thei chuan do in an in khal hlama ka har song mai he tui hi chu a thiang tui bi kania siam te ni chuan han ti in korte thiron tho heu chu in chem tirin an thu thuang diai loma ami pa ber chuan ti chuan sep kual velin marami chun thlek le zau thina midangaron thlen ve nak ta ga chuan kholam panin an kal le ta purin ki ma chu anin penga chuan dingin an hui papa naktu ga chuan siam te kota kanin hak don nia tia siam te chu mel zavin marami lam chuan en vata siam te chuan nia kan lo in pe ma don nia tin in lam chu panta purin ki ma pen nu chuan siam te chu nui karin naktuk chu marami mel that zar kan zo don ani chu thingzon ngai lo wa ha dam taka thingro tha phur tur kan nei ni mai lom tian nui arin marami chu nui toi tak maya lalsiam menan thla fal vai te ichak lo ngatang o a hlei mel ro pui mai sia kanel lo te mai nia mi pa ni hi hrelo mani an ti khau chuan siam te ni chu lo nui hokin akhai chu tiang lam em te chu tum ngam bik nang pa ni chu hreve mang lo ti zavin siam te nui za chu paldom chuan ding in a nui tlora chumin hu chuan hlim takin in lam pan chuan an kalta hun le ni te chuin herliam ve zelin
phak oma te result chu hun po kar khat chau chuan adang to pusia ma tlai ron bang chuan lekha thon hi ron hum ho tra na mo ka chuan lo muin an lekha tura tel ringin hlim deuh chuan alo bia pusia ma chuan mo ka in lekha tur ka ron hona nia sipai chuti pakhatin ron hona in van nei khop mai da ka mu mal lo te reng nen an ti chuan mo ka chuan lom takala in lampan chuan a chuk nga la hei kan lekha tur lo thlengania tin an ming en chuan a thian te khuma lekha chu the thlazung zunga chu vele mani khumlam chu hlim taka pan ngalin lekha chun hong sok soka ngoi reng chuan chiarin lekha thon an don lo na rei to boka an lom tlang kher mai fak oma chuan siam te lekha thon a omem tian en kualin ma se siam te kun nu reng om lo a thian u sai za mi lekha chu alo om tela chu churang taka hong ngalin ngai thalo zeta bi nu chuan siam te apu tlo azin thu an ria chu at ho huai mai siam te lekha thon mulawa sai za mi lekha thon a mu kha chuan thil thalo deuh enga mo thlen ringin a hlau thong hle kha nia chuti lain mo ka churon check tlak mai zon te chuan mo kalam chun hoi vatin mo ka ner mela mu chuan a nui chuak haka idong thum vak na nge keini kan hlim te reng nen an ti zau chuan mo ka chulung oilo ti hriat zet hian ron hoi chuakin fakom I chung ten lo holo mai ro an ti ve chem an ti tong chuan ai ti lem lo ve ti chuan an ti chemi avamak om ve an hu cha lo cheni don chu a lo ti chuan zon te chu lo ni kara ron holo vin om tang mai ro fakoma chung te le zon te chung te nen kan soi khoma rambuai nen sum har sain duangin na tho theilova chu baka kalkonga hlau omin vai sipayan sualutuk khotam takan hala khothen khatan soi khom boka chu mai baka kan ran vulan du tun tala nula le nu tam takan pong suala mi panrin hel zong chu manin an ngai sathin boka ron huwa kal le thowangai don chuan khatain om mai kha aol samin athamuan thla zok an ron tia ka chung te hian min bum deuh nge mon le anti bal chuan fak oma chuan ngoi te ka chung te le khai kan chiar ve lo ka nge tin apa le ka thon chu hong nga la zon te le fak oma le kha chiar zo ron hoi chuak po chu an mela dul rai mai fak oma chuan I chung te soyang tho khan ka chung te pon an soi ni hi zon te I chung te neng thu hla ngen nei tin zon te lam chun hoi ngal thata zon te po chuan ai nang tlang ani chu kan vai che ho mai chu han hoa pakhat tal han kuk thlu ka van sak em a ti tangal ngal maya chuta zalo zet chuan an nui hakin lunglen chung rei deuh don ti na ni berhimo moka masman puitur kan zon vat angai hmel ani chu kan fak o mai chu angai tom lo tura ngai la heti ringot chuan kan riang don lu tukania ati chuan moka chu khuma thutum bur maya zanin chu pasiam hnena chanchin thar ngai vena ngai ni kan exam buai line thil tam taka thleng man chu ni hi hodan ngai tuila han ka dar vek mai ni ka du vai mai chu tian in lulin viau mai ni kan pi pu te sa zau sa kan oma kan ven him zo lo chuan lu chum ban chum huama lo hum tu te tharau po aza omalom le an tile bala enga mo chen chu tianga anan an bar nu chuan zon te chuan ngai tu na kal thui du hle mai kan chung te hi vai ku tur ji ngan te lang ti mol kalo hlawani zanin chu han chuak chho photila pasima thu le hlan ngai changla thange tin an le khathon don chu anan chiar non le hloma mo ka po tho hal mai hui ham kum tu na kan nga hlel em le kan suang to zong po vai ho wangin a tham ral zo don ani hi kan khuai chu a pen hle deuh hleka engan ti lo tura ngai la ke zong vai an ka ve mol hi ni karil ru om to ni ati ve ngal maya choi khama chuan in chung lama leng turin an chhota moga thin rim chun per taw sakin
in chuan lu chuan in chung te pon lo in ti fel ve chia pasia ma chuan examin zo to boka riru po thoveng deuh tong chu mo ka po bialnu mu ve thei trep tong helamami du hlom mang si lova nui hak chung chuan lo ti in nu chuani po lo nui ara ivan thelo tak em kan kom chak na ganula khi shwe ho tu malom manzana pon leng ania alo ti zau chuan mo ka chu lo nui liam ve hakin riru hi engdang mai na lu thei lo ani voin kan le khathon dona khan holo om tlang turin miron ti hloma na tho har sat thu le paisa van thu te anron soya miron thon turan nei lo chuan enge ei po kan ei don ni thu tak zet chuan han tin pusia ma chuan on thian khara nia in exam lai khan in riru ti boi ka hlo wangin engma ka soi thadu lova Mizoram lampang chun buain in kana po mun sanga hriat tur om reng mai vai si pai hola kan hlau le rin lok ang ngein an cheta in nu chuani hian ril ri su ti miau mai sia an lo heta ni le lo hre mai sela exam zo la mai hril don nia min ti wangin ka hril ta lo chewani an ti dam thup chuan zon te chuan thu tak zet hian nia engting nge kanom dan tur po hi ka hrathiam to lo kan hodon lo phei chuan engting nge kan omanga an ti chuan pasia ma chuan in holo tura chuan lungai su mizo tlangwal te chuan thor hrele pe lo kan nei hleinem in college ran le main admission fee tur zong nen in lo in tu akanga in hlona ka zon pui don cheunia ati lai chuan nu chuani po lo in rol ve in mizo le zo lo tam taki chu in hlo chopakal ten ni hloma nangni chu chungten aron chom thei jok chewa in van nei ni hi mitam tak chu in hlo painan zirasin lungai lo ula in tho pe phot chuan in hlo na chu tam lutuk alo ti ve zau chuan fakoma chuan in hlo na phot chuan tho pe lo le hre turom hleinem le ama khan lo hre toila chungte kan chok treu ni mai turania mo kan nula thing pui khilai chak thin te lul nen aron ti chuan han thum haka mo kala chuan patlingin engtin nge ni don tia thu kan chai lai mekin a kholo zongot hian lo soi te su thu ta khun te hre te thingtlang mi kan ni hi itlang au pui chiam zel ringot mai ma son na te zir chuak tel ve ula thaturania heti hrim chuan ka hril fing thei don lo cheu ni hi hui ham yombo hi ichung te pon thoveng sot don ani hi hei wang hi ni hi kan chung te po holo turan lo min hlom ni ti pa chuan an tho hala zon te chu lo nui tlatin nu chuani chuan nia enga nge mo thu tak khun hin hriat lo viau mai le tina lo nui ve ara pasia ma chuan vai si pai ho chu kan rin lok ang chen an cheni kan duty na po kan soi ho thina ti thei kan nei si lo hi kan in se ru treu reng mai mizo si pai lampon huai sanin an che tho to na chuan an che fu viau ria a thung rul nan vai si pai lam la an ra china chuan an rong ma chu ni poita ber mai chu enge boruak ni zel donero kan soi thei hau lova kan malam hun chu atona kan ton riat chop zel angai don ani hi ka soi tong khan in zirna lama in sorbing hle ula heng si pai ho thu pe thei tur hian tran la phot mai teu in zir chungin engan lo tim han bik hleang in dawani towa a thi mol te chu kanom reng dona chulai kara chuan in hnuk no kha in thunun tir hau lawang cheu in tumru na ringot kha in thunun tirula huai sen takin in main ton tlang don nia tunan hoa man ro thawak lo ne na vai si pai han ka kha in ril ruwa te khan in lo da ve ngo tange hun train her chuak tur chu thlir phot mai tengu ati char lai chuan mo ka chon lo pot chatin ke chu hoa vai si pai pakhat tal ka hlum ka duni heti tak mai kan chungan sual tu khum ponan chua hi ka ngai zam theilo ngan ti ram mak chuan pasia ma chu nui hoka mo ka hi huai ber mai ma se in thunun sham te vai pakhat han thi chil ngot ai chuan an mani thununa thu pe thei nia du na lama tir koi thei kha ahlu zo kania
in zirna lama hian hanin sorbing sham ri ula hun thazok chu ron in her chuak mang an ti le char chuan zon te chuan mo ka chu nakina mizo sipaya kalu huna kan hung zui tu rinom taka kala siam don chenia ate zok thu pek zo min ala tan koi zak don alom ka fa te hi lim deuh hian ala om ni leng thina nga nupui mu zo don hek lo alo ti chuan mo ka chun ner nangin kum nga ve le chuan mi hian mana chuan an thian ho hian silonga le khan zir ho thina ma se hei mo ka chun lo tluk lo hle mai anu puila mel thain kam ding pani ta der maya mizo sipaya luta a huai senin ramta na in pezo mai le ngala tian a thian te hian a zaran zo ve ta chu ni hi a fa te la hian a pa hin chuna an mel tha mai le ngala tin an la soidon an ti zau chuan an vai mai chuan in sum zo lovin an nuita hoka ole hemi thena tan chuan khati chin kha alo ni le ta kan soita kan khan he thon thu hi akal renganga chumi kara chuan pasal tha thon thu da tel kan tum don nia